Pathian thu thianghlim lo chhiar ang. Jeremia bung 70 changkua, Thinlung hi thil zawng zawng aiin bum hmang ber che lei let der a ni a, tuin nge hrethiam thei ang? Kei Lalpa hi mitin an awm dan ang zel leh an thil tih rah ang zela pe tura rilru en chhuaktu, thinlung fiahtu ka ni. Thupui, Lalpa chu thinlung entu, rilru entu a ni. Kan hnungah khanin Pathianin min hmangaihna chu fak tlakin a lantir tih thupui hmang hian Pathian leh mihring inlaichinna, kan Pathian a nihzia leh a mite kan nihna te, a mo thianghlim kan nihna leh kan pasal a nihna te, thian kan nihna leh thian rinawm, thian tana nun petu a nihna te, puithiam kan nihna te, sipai kan nihna te ka lo upload ve tawh a. Tun tumah erawh chuan Pathian hi tunge a ni tih leh eng angin nge ro a rel tih hi kan hriatfiah theihna turin, Pathian kan hriatchian leh zual theihna turin tiin Lalpa chu thinlung entu, rilru entu tiin thupui ka rawn siam a ni. Chhungkuaah pawh hian a pawimawh khawp mai. Kan nu leh kan pa te rilru leh duhdan hi hriatfiah a ngai a, tin hnathawhna kawng tinrengah pawh hian company-ah te pawh kan thawk thei. Kan pi te, kan pu te an rilru kan hriatfiah hi a pawimawh em em a ni. Bible-ah chuan chhiahhlawh chuan a pu kut lam a en reng thin ang leh chhiahhlawh nu chuan a pi kut lam a en reng thin ang hian keini mit pawhin Lalpa mit lam kan en reng thin a ni, a ti a ni. Lalpa mit mei hi kan en reng hi a va pawimawh tehlul em. Mosia kha Pathian a hriat chian hmel teh reng nen Pathian nen a inpe reng thin a, tichuanin thusawm pek dan sawm kan tiang chu Pathian khan vawi hnih meuh a ziah sak a, tichuanin thil mak tam tak a tihna hmanrua ah Mosia kha a hmang a ni. Tichuanin Mosia khan a la duh tawk reng reng lo, a hmel hmuh a la duh. Pathian zawk khanin ka hmel hmuha dam reng an awm thei lo a tih avangin lungpui keh ka karah khan a dah a, a kal pelh laiin a kutin a hup a, a kal pel hnuah a hnung lam a hmuh tir ta a ni. Mite hian aw Pathian hi hriat chian hi an van lo duh em em. Keini pawh hi Pathian hi kan Pathian hi hriat chian hi a pawimawh em em a ni. Bible pumpui hian Pathian a inpuanna a ni a, a rorel dan te, a tihbai awmzia te, a mi hmangaih zia te. Tichuanin chhandam ngai kan ni a, chhandamna min buatsaih san min buatsaih sak dan zawng zawng te hi a ziak vek a ni. Chuvang chuan Pathian hriat chian lehzual hi kan tum hi a pawimawh a ni. Tichuan, Pathianin a Pathianna hi Bible hian tam tak a ziak a, Kei Alpha leh Omega, a bul leh a tawp ka ni, te ti a. Lalte Lal roreltute roreltu chatuan Pathian ka ni, te a ti a. Awm tan ni nei lo tawp ni nei lo Pathian a ni a, keimah lo chu Pathian dang reng reng an awm lo, pakhat te mah an awm lo, te a ti. Hmuh theih zawng zawng hi ka siam a ni a, a ti a. Hmuh theih loh thlarau khawvel kan thih hnua Kan kalna tur vanram leh hremhmun pawh hi a siam ngei a ni tih hi a ziak a ni. Chuvang chuan Lalpa hi kan hriat chian a pawimawh em em a. Lalpa chu rilru entu, thinlung entu a ni a. Lalpa Jeremia bung 70 chang kuahah thinlung hi thil zawng zawng ai bum hmang ber che lei let der a ni tunge hrethiam thei ang a ti a. Tun thleng hian ringtute pawh hi min la bum fo a ni. Tumah hian kan hrethiam hlei thei lo a ni. Chuvang chuan Pathian hma a kan din reng hi a pawimawh hle a ni. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh nunna lo chhuahna a ni si te ti a. A rilru thunun hneh mi chu khawlatu aiin Lalpan ropui a ti zawk a. A rilru thunun zo lo chu khawchim kulh nei lo a ti a ni. Chuvang chuan a lama rilru dik tak Putute chunga a chak zia tilang turin Lalpa chuan khawvel zawng zawngah a mit a len ruai ruai thin, a ti a. Daniela, Daniela kha ama sualna leh a mi Israelte sualna avanga thupha chawia Pathian hmaa a tawngtai lai mekin Gabriela, Pathian vantirh koh chu Daniela hnenah hriatthiamna fing tak nei tir turin a lo chhuk a ni. Tichuan, I dil tir khan thupek chu chhuah a ni tawh a, duhawm tak i ni si a, a ti. Daniela khan inlarna hmuah a hrethiam lo a ni. Nimahsela, ama sualna leh a mite sualna Pathian hnena a thlen chiah khan Pathianin finna nasa tak mai a rawn pe ta a ni. Ka beram te chuan ka aw an hre thin a tia vawiin ni thleng hian mi tam takin Pathian aw an hre thin. Kan hriat ngai lo chuan Pathian beram te kan ni lo te pawh ni ve mai thei a. Mi ten an hriat chuan engvangin ka hriat loh Pathian hi ka hnaih leh zual a pawimawh a ni tih te pawh hi kan tih a ngai a ni. Tin Bible chhungah hian Pathianin a huat zawng te pawh hi a sawi a. Thil paruk ka huat thin a awm a ni pasarih ka ten zawng tak a ti a ni. Chutah chuan Thil tha lo suang tuah thin thinlung a ti. A pawimawh khawp mai. Mi an lo ui re te hianin i vawiin ni chu ka che sual a ka ui re a ti miah lo vang. Vawi tam tak a ngaihtuahna a lo veng tha lo a, vawi tam tak a rilru a lo ui re tawh a ni. Chuvang chuan a takin a lo puitlin ta thin a ni. Chuvang chuan Vawiin niah hian Lalpa chu rilru entu, thinlung entu a nih tlat avangin Lal Davida nunah hian kan zir dawn a ni. Davida hi ka rilru ang pu mi a ti a ni. Chutichuan Davida nun kan zir hmain Elia chanchin tlem kan sawi ang a. Puithiam Elia chu a lo tar ta hle a tichuanin a fate chuan Biakbuka rawngbawltute an lo mutpui a, tichuan inthawi nasa te an lo thur sak a, tichuan aah halral thil hlan tur te pawh an lo thur sak a ni. Chuvang chuan tlangval ho te sualna chu Lalpa min hmuah nasa tak a lo ni ta a ni. Tichuan Lalpa hnena inthawina hlan pawh kha miten an ngaihnep phah ta a ni. Chuvang chuan Pathian mi pakhat a lo kal a, Elia hnenah chuan heti hian a rawn ti ta a ni, I chhungte leh i pa chhungte chu kumkhuain ka hmaah hian an awm ang ka ti tak na a, in awm tawp lovang, a ti ta a ni. Mi chawimawi piangte chu ka chawimawi a, mi hmusite piangte chu ka ngainep thin, a ti. Ngaiteh, I ban leh i pa chhungte ban ka tan ni chu a lo la thleng ang. I inah tarkuna dam reng an awm lo vanga an vanglaiin an thi zel ang, a ti ta a ni. Tichuan, Israel fate, Israel fate leh Filistia mite an indo ta a. Tichuan, Israel mite chuan tlawma an that ta teuh mai a. Elia fate pahnih pawh chu an that a, Pathian bawm pawh chu an la tih Elian a hriat ve leh a thutna atang a tla thla a, a thi ta nghal a ni. Tichuan a monu pawh chuan a pasal a thi ni tih a hriat ve leh a lu a kai kun a, fa a hring a, a thi ta nghal bawk. Hemi ni hian pali meuh an thi a ni. Engvang nge tih chuan Elia khan a fate a thunun that loh vangin chutiang chu an chhungah a lo thleng ta a ni. Tichuanin Pathian chuan puithiam rinawm tak ka din thar leh ang a, Chu chuan ka thinlung ang leh ka rilru rem zawngin a ti ang a ti a, chu chu Samuel a ni. Samuel hi Pathian hma a ding thin a, tichuanin a thu reng reng leilungah hian a lo luan ral tir reng reng lo a ni. Tichuanin Samuel-a chu Lal an dil, Israel ten Lal an dil chungchangah an ti dik lo a ni tih hriattir nan a Pathian a au a. Tichuan Pathian chuan khawpui nasa tak a rik tir a, Ruah nasa tak a sur tir a, Israel mite chuan an hlau ta em em mai a, an thil dil chu a dik lo a ni tih hriain Samuele leh Lalpa chu an hlauh phah ta em em mai a ni. Hnam dang anga awm ve tur a ni lo, hnam dang ten lal an neih vangin lal neih ve kha an lo duh a, lal an neih hi an lal ten Pathian an tih chuan Pathianin a tung ding ni mahse an lal ten Pathian an tih loh chuan hnam dang hnenah a hralh fo mai a ni, a pawi tak tak a lo thleng ta a ni. Tichuan. Zawlnei Samuela chuan Saula chu hriak a thih ta a. Pathianin Amalek mite Israel hote chunga an thil tih ka hre reng a. Kal la, misual ho Amalek ho hi va ti chimit vek rawh, va ti boral vek rawh, a ti a ni. Tichuanin Amalek ho zawng zawng that vek turin Saula chu Samuela chuan a tir ta a. Nimahsela an lal Agaka leh Berampa thau tha te, Sebawng thau tha tha te kha hawn a. Tichuanin Pathian a lung ni ta lo a. Chuvangin lal atan a duh bik tawh lo che tiin Samuela'n a hrilh ta a ni. Lalpa chuan ama thinlung ang pu mi, a mi Israel te chunga roreltu tur a zawnga a hmu tawh a ti a ni. Tichuan, Davida rilru leh Pathian rilru inanna tam tak a awm a, Davida nun hi lo chhui hmasa ta ila. Davida kha Pathianin a duh em em a, ka rilru ang pu mi a ti a. Davida mizia leh a lan dan kan sawi ang a, sar veng vawng mitmeng mawi tak hmeltha tak. Tum thiam, thusawi thiam a ti. Davida hi thusawi a thiam aniang Sama a thuziak te chhiar hi a nuam em em a. Tichuan, Pathian a fakna te hi ngaihthlak a mawi em em a ni. Tichuan, a hnenah Lalpa awm, Pathian hriak thih a khawih duh lo. Saula kha, Saula khan vawi tam tak thah tumin a um a, remchang pawh a hmu a, nimahsela Pathian a hriat reng avangin a chungah kut a thlak duh lo a. Tichuan Simeia, Saula chhungte khanin a fapa Absalom-a hlaua a tlanchhiat lai khan anchhia a lawh a. Chuan Joaba pawh Indo lai ni loin thisen a chhuah avangin chung mite chungah chuan a rilru na em em a. Tichuanin Simeia leh Joaba pawh chu a khawih duh chuang miah lo va. A fapa Solomona hnenah khan, Nang chu i fing a, an tih dan i lo hria ang. An lu a kel sam ṭo hi thlanmualah thlamuang takin liam tir suh tiin thu a hrilh a ni. Davida chu Hin mi Uria chungchang thu ah chauh lo khan chuan Pathian mit hmuh ah hian thil tha hlir a ti thin a ni. Tin, a thil tih apiang hi fel taka tih thin avangin Saul-a hian a hlau em em a ni awm e. Tichuanin Pathianin a dam chhung zawngin ti tura a tih hi a hnial ngai lo a ni. Tin, mi huai tak a ni a, indo mi a ni a, Lalpa indona ti do thin mi a ni. Tin, Davida sipaite an huai em em a, Mi pakhatin mi zariat te an that a, a then chuan zathum that te pawh an awm a ni awm e. Tichuan mi kawlh sen tak an ni a, phula savawm a no lak ang mai te an ni. Tlanga sakhi sakei bak neiin a um ang mai hian an zuan te hi a zang a ni. A chak ber chu zahen a ni a, a chak lo ber chuan sanghen a ti. A sipaite zingah mi chak lo pakhat mah an awm lo a ti a ni. Jordan lui hi a kuang a khah laiin an hleuh kai a, hmelma an um darh vek a an hleuh an rawn hleuh kir leh a ni. An hmel te chu sakei bak nei hmel ang an ni a ti. Tichuan, Lalpa leh Davida a inanna te hi han sawi leh ta ila. Davida kha a beram te tana nun a pe a, sakei bak nei ka ta te, savawm ka ta te a la chhuak a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh hi Pathianin a siam mihringte pawisa awl kawng kan zawh mek lai hian chhandamna min buatsaih a ni. Lal Isua Krista hmangin chhandamna min buatsaih sak a ni. Tin, Davida Saul a hlau a tlanchhiat lai khan a hnenah mi tam tak an rawn tlan lut a, mi zali lai an ni. Kan Pathian pawh hi misualte ngaidamtu a ni a, a hnena thupha chawite hnenah ngaihdamna chantir a, khawngaihna lantir lehtu Pathian a ni. Chutiang chiah chuan Davida pawh hi Saul a hlaua a tlanchhiat a tlanchhiat lai khan a hnena kalkhawm zawng zawng te a pawm vek a ni. Misual tak tak te pawh an awm ang, in lampanga leng tawh lo. Mi mang ang apiang te, leiba nei te, lungnih lohna nei te, mahni in lama thubuai nei te, Tin, tual that te pawh an awm ang, mi zali lai zingah khan mahni in lama leng lo te an ni a. Davida khanin a lo pawm vek a, sipai huaisen indo mi a lo chhuah vek mai a ni. Tichuan, Davida chu Lalpa indona te do thin mi a ni a. Kan Pathian pawh hi Lucifer-a Van indona a paih thlak nen hian vawiin ni thlengin indona a la awm a ni. Mihring rilruah hian chu indona chu chawl lo in a la awm fo a ni. Tichuan, Davida nen an Pathian hian thu a tiam mawlh mawlh mai a, Beram tlanna hmun ata Israel te hotu ah ka siam che, i kalna apiangah i hma ka kal zel, i hma i hmelma te ka ti bo zel, a ti. Davida hun lai hi Israel ten Golden Age an ti. Hun rangka chak an ti a ni. An vela hnam zawng zawng te Davida khan a hneh vek a, a ral muang em em a, hun rangka chak a ni. Tichuan, Leia mi ropuite hming ang hming ka put ka siam sak che, i thlah te, i ril a rah chu ka tung ding ang, i ram lal thutthleng chu kumkhua in ka tung ding ang, ka a pa ka ni anga a ni chu ka fa a ni ang. Tun hma angin suahsualna faten an ti ra thei tawh lo ang. Thil a tihsual chuan mihring tiang leh mihring vuakna tiangin ka thunun ang, a ti. Uria nupui chungchangah khanin Davida pawh kha Pathianin a thunun a, a fate paliin an thih phah a ni. Tichuan, Lal Saula leh Davida khaikhinna ti ila, Saula chu Lalpa thlarauin a chhuahsan veleh khan ramhuai thlarauin a luhchilh nghal a. A thih dawnah pawh khan. Ih ramhuai ai en thiam a ruai a ni. Tichuan, Gilboa tlangah khan a fate pathum nen an thi a, khandaiin khandaia thahin an awm a ni. Tichuan, a fapa Isbosetha pawh kha a inchhung luma awm lai kha a sipai pahnihin an that a, a lu an tan a. Davida hnenah, Hei, i hmelma, an ti a. Nimahse, Davida'n anmahni pawh chu a lo that ve ta a ni. Tichuan, Israel ramah khan kum thum ṭam a tla ta a. Davida'n Pathian a zawt a, Saula chhungte thisen chhuahtute vang a ni e, a ti. Gibeon mite a that ta mai si a, a ti a ni. Gibeon mite hi Israel mite ni lo mah se Ammon mite an ni a. Joshua lo tihdertute kha an ni a, biakbuk rawngbawltute an ni avangin Pathian hian an thlavang hi a lo hauh tlat a ni. Chuvang chuan Davida chuanin Gibeon mite chu a zawt ta a, Enge in duh tiin a zawt a, Saula thlahte pasarih khaihlum tiin. Tichuanin Gibeah Saula khuaah ngei a thlahte pasarih, Saula hmeinu fate pahnih leh Mikali fate panga kha an khaihlum ta a ni. Saula hian a tih loh tur halral inthawina a hlan a, a tih tur Amalek ho thah chimit vek tur kha a tih loh avangin an chhungkua hi tiang ang hian an awm ta a ni. Tichuan, Davida ve thung, Davida chhungte chu Davida hi Lalpain target-ah a hmang ta a. Tichuan, Lal a thlahte lo kal zel kha a pu Davida kawng a zawh, Davida kawng a zawh lo a ti zel a ni. A tha lam target atana a hmang a ni. Tin, Davida thlahah hian Lal tur a hmaih lovang a ti a, Lal Isua a lo piang bawk a ni. Tichuan, Davida bawkte chu ka tung ding leh ang a ti a ni. Jeremia bung 33 chang 20 ah chuan, Ka chhun ruat leh ka zan ruat hi in phelh theih chuan Davida hnena ka thuthlung pawh a lal thutthleng a thu tur fapa a neih loh nan tihchhiat a ni ve ang a ti. Davida nun leh Saula nun atang te, Elia nun atang te hianin kan fate kan enkawl dan tur te pawh hi chiang takin a hriat thei a ni. Puithiam kan ni emaw, a nih loh leh missionary emaw, pastor kan ni emaw, kan fate keimahni ngeiin kan enkawl turin kan thunun tur a ni tih hi Elia chhungte atang hian a chiang em em a ni. Tichuan, Saula pawh a tih loh tur a ti a, a tih tur a ti lo a. Keini pawh hi Pathian hmaah hian kan tih loh tur hi kan ti em? A nih leh kan tih tur te hi kan ti lo em? Saula'n hian min zirtir chiang em em a ni. Tin, Samuela kha Pathian hmaah a sei lian a ti a, a thu reng reng leilungah a luan ral tir lo. Samuela thu kha Pathian hian a ngaithla zel a ni. Lalpa hmain kan awm a ni tih hi kan hriat reng hi a pawimawh a ni. Davida ka rilru ang pu mi a ti a, chuvang chuan Davida erawh chu khawvel awm chhung zawng hi Lalpan tundin a tum a, Davida bawkte pawh leiah hian tundin leh a tum a ni. Lalpan a thu kan tih rik te mal min sawmsak rawh se.